Nih tum kan sawi hian heng hi kan hriatthiam hmasak phawt a ngai ang. Khawi hmun atangin nge i hring nuna i nih tum thil atan thuthlukna i siam? Tuna i thiamna leh i hriatna milin i tumah chuan thuthlukna i siam tur a ni. Khawvel pumpuia thil siamte thlir hian engkim hre tawhah i inngai em? Chungte avang chuan tumna i nei a nih pawhin eng ang nge i thil tih leh i neih tum chu ni ta ang? I thil tum chu hun rei lo te chhunga i neih leh dawn theih tur a ni tur a ni a. Mahse, chung nangma thil tum ngei te chuan hun harsa tam tak paltlang hnuah pawh a la ti beidawng thei cheu che a. Mahse, khang hun kal ta te khan zirtirna tha tak a pe ngei ang che. Chung i thil tum te chuan kawng mumal tak a nei tur a ni. Tihian entirna lo pe ta ila, Theihai lawh mai tur. In in bulah awm se i ti a, chu thil nei tur chuan theihai ringawt kha i rilruah i dah thei ngawt lo va, lei tha te, tui te, theihai chi te, nisa a dawng tha em tih thlengin i ngaihtuah a ngai a ni. Chungte chu theihai anga tuina nei pakhat mah an awm lo thung. Mahse chung thil te tha taka i enkawl chhoh chuan theihai chu a rawn rah mai dawn a ni. Theihai awhna lian tak i lo nei a. Mahse i bul velah theihai kung tih ṭiahna chang i hre leh si lo a nih chuan tu emaw hnen aṭanga ruk mai duhna i nei mai dawn a ni. Chuvang chuan tumna i lo nei a, chu tumna chu i awh leh it zawng a ni a, chu i awh leh i it em em nei thei tura i rilru ngaihtuahna kha chumi nei thei tura thiamna i neih dan leh i zawn hmuh dan a zirin a innghat dawn a ni. Kum kal ta chhung khan eng ang kawngah nge thiamna i lo chhek khawm tawh a? Chu thiamna chuan eng ang tumna nge a pek che? Ngaihruatna atanga i chak thil te chu i rilru in a lo tumpui mai che a. Chu i thil tum chu i ta pakhat mah a awm lo. Midang hnen atanga zir theih leh hawh theih thil an ni vek thung. Vawiin leh tunlai lar leh miten kan awn lam apiang hi kan tumah kan dah mai chauh a ni. Nula leh tlangval te u hei hi ka hrilh ang che u. Tumna nei lutukin khawsa suh u. Tuna i thil tih mekah khan thahnem ngai taka tihna tak tak a awm a nih chuan hun tha leh hun remchang a awm a, a inher chhuak a nih chuan kan theih ang anga thui kan kal mai tur a ni. Mahse a tawp chauh thlir a, tuna i awmnaah khan ke i pen bek bek a nih loh chuan hlawhchhamna leh lungngaihna bak i hmachhawn dawn lo a ni. I tum chin i thleng a nih pawhin a ti beidawng che ang a, i thleng lo a nih chuan a ti keh chhi ang che. Khawlaiah te sawn chhuak ula, mi tam tak lo awm te saw thlir rawh u. Kawng sira kut dawh leh kuhva zuar ka sawi lo a nia. Sawng, car nalh pui pui, BMW khalhtu te, Mercedes emaw mi hlawhtling tak tak i tih te saw thlir ula. Lawm hmel taka BMW rawn khalh chhuak tu te, I hmu em? Engzat nge awm? An tam lo a ni tiraw? A nih loh chuan chu car chu rukru ina a khalh a ni ngei ang. Mahni chakna hmun thleng te pawh an beidawng a, a thleng lo te lah nun keh chhia in an awm a. I theihna chu thahnem ngai leh inphal taka i nun i hmanna hmunah khan a innghat a. Eng ang kawng pawh ni se, infiamna emaw, arts, politics leh sakhuana lam pawh ni rawh se. An thil tih a thahnem ngaihna leh nuam tihna nei lova ropuina hmun thleng an awm lo. Thil naran leh pangngai ve mai chauh a ni mi ropuite hian an tih thin. An kalna kawnga thahnem ngaihna leh nuam tihna nei te chauhin a ni he khawvelah zir tur leh awmzia tak tak min hmuhtir thin tute chu. Chu thil chu i tih tur chu a ni.